In zavain chibai ka buk a che u. Zanin hunah hian Lal Isua Krista pian hmaa mifing Esopan thawnthu a lo sawi daih tawh khan bul tan ka duh a. Sihal pakhat hi tui chhun chu a tla a, engtin chuan ka chhuak dawn chu niang maw tiin rei tak a inngaihtuah a. Nakinah chuan kel tui hal tak mai hi a lo kal a, Sihal chu tui a tam nge tam lo, a tui nge tui lo tih a zuk zawt a. Sihal chuan, Thiana, lo chhuk rawh khai. He tui hi a tui em mai a, ka in kham thei lo. A tam khawp si a han kang rual lah a ni hek lo, a ti a. Chutih chuan kel chu a zuang lut ta thuai a, tin sihal chu kel ki ah chuan a zuang a, a chuang a, tui chhun chhuah atang chuan a zuang chhuak thei ta a. Kel hnenah chuan, I khabe hmul chanve zat tal kha thluak nei la chuan I zuan thlak hma khan a thuk zawng i en hmasa tur a nia le, a ti. Mizo thalai te ha tan hian he thu hi ka sawi nawn duh. I khabe hmul zat ve zat ve chen tal kha thluak nei la chuan i zuan thlak hma hian tui thuk zawng kha i en tur a nia le. Mizo thalai zingah hian he kel ang vel hi kan awm ang em aw? Zu lipuia kan zuan luh hma hian zu ngawl vei rap thlak zia leh hrehawm zia ngaihtuah chiang le chuan heti zat zat hi kan lut lo tur a nia. Drugs lipuia kan zuan luh hma hian a thuk zawng enna chang hriala chuan heti zat zat hi drugs avangin kan thi lo tur. Sex hman khawloh pawizia te hi aw han ngaihtuah chiang hmasa ila. Mahse kan ngaihtuahna kan hmang duh lo va, zu avangin mi tam tak an thi a, chhungkaw tam tak an ṭah a, nupa tam tak an inṭhen a, chhungkaw tam tak lusuna an chiau vawng vawng tawh hnuah pawh hian zu chu kan la induh ta zel a. Beer te chu zu a ni hleinem tiin mahni leh mahni kan inbum a, beer ah kan duh tawk lo a, ai sangah kan lut ta zel a nih hi. A chhuah harsat zia an sawi lawm lawm chung pawhin number four hi engtin nge a awm teh reng tiin kan inchiu lui. Number four kher kher hi chu a hmu chhuak tu ten wonder drug na chhawk na tha lutuk tia an hmuh chhuah ni mah se a ngawl vei vawi khat tih chhin a pawi avangin khawvelin a khap tak a nih kha. Vawikhat zu in ve te chu pawi em mi? Vawikhat in chiu te chu pawi em mi? Vawikhat chumi ruihhleih thil han tih vak te chu pawi em mi? Tia a chhanna kan hriat sa tho kan in zawh luih lai hian ruihtheih thil vawikhat ruihtheih thil chi hrang hrang vawikhat tih a pui leh pawi loh chu sawi thiam har ka ti a. Amaherawh chu vawi khat mah in chhin duh miah lo chuan zu ngawl a vei dawn lo va, vawi khat mah in chiu chhin lo chuan drugs ngawl a vei dawn lo tih erawh chu chiang takin ka sawi duh. Engati nge maw Mizo thalai te heti em em mai a ruih kan duh em em mai le tih ka ngaihtuah thin. Hmeichhe thi nei tur na chhawkna nana hman tawk a rui duh ten anmahni leh mahni inbumah chhul chakna tia An inbumna te chu kan tlangval te pawhin zuk bar teuh duh a mawle, khawiah tak chuan thawk dawn maw? Number four ngawl vei te hian tam khawp mai. Zirmi te chuan heti hian an ti, Thalai thatchhia i lo chhinchhiah ang, thalai thatchhia nuam leh nuam lo hre hrang ve riau si, Nawm nghal chak ut ut, dawh theihna thlacham, hrehawm tuar peih lo, dawi zep, mahni nawmna chauh ngaihtuah, thawk lova hlim tum ve ringawt te hi heroin addict thin te an ni, heroin addictive behaviour an ni e an tih chu mawle. Chutiang chu em mi Mizo thalai te hi ni ngai, thian chhan thih ngam, midang tana hnawksak hlau, midang tanpui tura inpeih reng, hnam huaisen, tuar chhel, Tlawmngaihna nei hnam kan ni lawm ni kha. Zu leh ruih theih thil dang khapin a ram buaiin kan buai a, mahse rem chuang lo. Politics in chirh theih nan kan hmang a. Zu zawrh leh zawrh lo chu sorkarna siam leh siam loh deciding factor emaw kan politician ten an ti tlat te pawh hi mang an thlak in ka hria. Zu leh ruih theih thil hi rem dan kawng khat chauh a awm. Nang leh kei hian zu kan induh loh chuan zu hi awm lo mai ang. Nang leh kei hian ruihtheih thil kan tih loh chauhin drugs hi rem ang. Rui duh kan awm chhung chuan kan ramah hian ruih tur a awm reng dawn. Khap rem thei lo chu sex hi a ni. A hmanrua lah chu kan pai far hlawm mai bawk sia. A hmanna chang te hi kan hre khawp a. Pathianin dik tak leh tangkai taka hman tura a siam anga hman chuan hlimna a ni ngei a. Mahse kan hman khaw loh nasat avanga kan buaina hi a rapthlak ta hle mai. Kan ramah sex avanga HIV kai an pun chak em avangin helam buaipuitute an mang a ang a. Zahthlak pawh sawi thei lovin khawvel thiamna hmanga min chhanchhuah tumin kan ram Kristian ram kan tih ah kan chhal mek kawng dung tluanah hian HIV inkaichhawnna tam ber chu sex a ni, condom hmang thin ang che tih an tar ta chiai chuai mai a nih hi. Hawina lam pianga condom hmang tura inzirtir kan ngai ta hi tu thiam loh nge? Dem tur dang an awm lo ve, keimahni thiam loh ngei hi a ni. Kan ram dam nan leh a thawktute kan tanpui nan zanina Zoram tluana lo thlirtu leh KTP branch hrang hrangte ngenna ka siam duh. Kan poster hi i thlak ang u. HIV inkaichhawnna tam ber chu sex hi a ni. I nupui, i pasal lo chu sex hmanpui suh tih hi mahni branch sum sengin sorkar sum ti hek miah lovin fellowship a kan ei leh in aiah kan sum save ila branch tin hian poster za cheuh za theuh siam vek ila sex hman dan dik fakna poster hmangin condom fakna khawpui hi condom fakna ram hi Rinawmna, kawppuite laka rinawmna khawpuiah kan siam ang chu mawle. Chu chu Lalpa malsawm kan dawnna tur a ni. Hmanniah khan hnam hnatlang ropui tak kan nei. Mizo mipui kan tan rual chuan thil kan lo ti thei khawp mai. Duhthu hmun neia kan kal khawm chuan hnam hnatlang kan neih chuan vawikhat pen pawh ngai loin vaipa chu haw lawng lawng mai a nih kha. Kha hnatlang kha hlawhtling hle mai la, kan ram hian hmelma dak dang lak atanga chhan a la mamawh a. Zu leh drugs leh sex hman khaw loh lak atanga fihlim tura intiamna hnam hnatlang tum hnihna i nei leh teh ang u. Hnam dang chim ral pawh ngai lova ruih theih thil leh natna tha lo avanga kan ram leh hnam hi a boral loh nan Lalpa hnenah i kir ang u. Naupang hla pakhat kan zir thin a. For want of a nail tih kha perek pakhat chungchang, sakawr ke kilhna perek pakhat a bo vangin sakawr ke phah thir pakhat a bo va, a ke phah thir pakhat a bo vangin indona sakawr chu a tlu ta a. Indona sakawr a tluk avangin a chungchuang indomi chu thahin a awm a, indomi pakhat tha a awm avangin indona chu an hloh ta a, an chak lo va, indona an chak lo avangin Lalram chu hnehin a awm ta tih kha. Perek pakhat a bo avangin Lalram chu hnehin a awm a nih chu. Mizoram tan hian Mizo pakhat theuh hi kan tangkai lutuk vek thei. Kei leh nang hi zu leh drugs leh aids avanga kan kul cho chuan kan chhungkuain a tuar ang a, kan chhungkua theuhin a tuar chuan kan khawtlangin a tuar ang a, kan khawtlangin a tuar chuan kan ram hi hnehin a awm dawn asin. Kan ram leh hnam damna hi politician emaw, kohhran hruaitu emaw, sorkar hnathawk te emaw kutah a awm lova, kan zavai mawhphurhna a ni. Kan tih tur theuh tiin ram leh hnam kilh nghettu perek pakhatah i tang ve ang u. Kan ram leh hnam dam nan heng thil pathum, zu, drugs leh sex hman khaw loh kan hneh dan tur hi strategy pakhat chauh a awm. Thil dang a awm lo. Kawng khat chauh a awm. Chu chu Lalpa ṭih a ni. Mitinin Lalpa ṭih ila, a duhzawng ti ila, sual i huang u. Tichuan, kan hnam hi kan dam anga, Lalpa malsawm ram rim kan nam leh thei ang. Ka lawm e.